Tlangval pakhat hi room thim taka aron har chuak hlola a awmna hmun chu hrelovin engtia lo awm ringot nge ani pawh a hre chuak thei reng lo chuana tur a zawng kual ruaya roomah chuan toilet le inbualna shower bak hmuh tur a awm lo amang ang chuan midang hriat ngei turin banga chum vak vaka mahse a re tlok box si a hma chuan computer screen aron in on thuta share ti inziakin kawngkhar in hon theinan command hrang a hriat ang a chhuluta omzia hanei chuang lo a topa share command chu a chhuluta a chevel chu in recordin chu tlangwal chuan midang in an lo thlir ngei a ring ta ni screen ma chuan midang tranpuina a dila chan na dong lo chuta in thia ran tum chu tuya om reng lova tui kamamo an ti chuan computera point nga angai thu aron inziaka a hre thiam lo hle a beidong lutuk chu chuata amule thina chet lak dan tura van tak zetani chumi hnu chuan computer screen ma a voi pala a lo thlir tu ten han lom phian ani nge yang point da hlo chuaka a point chu tuileinan a hmanga life in mishing in an lo en reng ti a hre thiam ngal maksak tak takin a khosa ma se point ta hmu bel pha tlat lo light off in amu hil zuya aron than har chuan life lein a chanchin thinrim takin a soibor bora a in bol chhun zom ngal screen an check chu point alo murenga eitur lam nan mangin an en chian chuan ui cho lek alo nia pai mai lovin a thil don chu a eya mipui hmu du nan tin ui angin a awm vela point a hmu bel zel mase korpa ngai ala dong phalova a kor order chu ron thlengin mei chebra halani zui mase point a hmu bel zel angai ti a hrekara mi sanga kalin model angin anin post vela darkar aliam le hnu chuan lungche takin aron trap chuaka amu hil le tani atuka chuan gymnastic lam le athiam angin a thlir tu te chu chawhlim atuma t-shirt madress le dar thalang leinan a point hmu te chu a hmang hunakal zela mipui te pon an lom tran viau thomhno hulziana eitur tui hnai tak le zu te a hlo chuaka ni khat chu zu a in hnem deuh nge ni a thin rim thut chuan zu burin monitor a vo thuaya a awmna room chu a thim ta vek mai monitor chu lak thlak atuma eitur le thil dang an ron thon na te chu uluk taka inin chuan na tur reng a awm lo monitor a hnek chora akut atinat pha chuta mit tui parol treu chungin min kaltir ro atia monitor chu pan hnain ngai damte han dil vela beidong takina thudeu nok chuta computer chu ronin onin room po a eng le ngala screen a chuan putar pakhat aron lang hlol mai chibai ron bukin ama ang chia tang ve tho ani thua soya an tan na room om dan po ainang chia ni putar chuan thil tam tak alo hlo chuak to bi ka computer a hian fel hlel aum le thut thina tin level sang tak an thlen nuwa computer network te chu an thunun thei tonga midang tenen anin be pop thei don ani ti soi ma se tlangwal chuan putar hi ama mantu te zinga mi ani a ring tlat peka putar chuan kanin ang vek helaya hian engtia lo nge kani ka hrebik lo tin an prank kemo te an ti hial putar trong hnem lutuk chu aning dewa topic sang soikwalin point ta hmu pha treu thung atuk zana chuan putar khuria aron har zoka atop mai lo wangin angai tua ve hle mitang dang biak po theinan network a control ve thei toa midang life na te chu en kwalin channel number an lo nei sang veka ani hi 14 ni in putar te kha 73 ani ve thung an life na channel te chu content sang asiam makeup le exer lak dan fitness te ani hloma
14 hian nula pakhat channel yoga zirna chu a hmudu hle ni aliam zela 14 le putar 73 te chu hanin kom ngai sot hle ei turin leisak tonin 73 hian magic te azirtir thina zankha chu putar muthlanin 14 chuan yoga zirtir tu nula kha donation awa peya a inti thei khop mai atuka abung rolei thar a boi puilain 73 chuan level sangjok an thlenzel angai thu aron shila ani lo chuan viewers an tlahniam zel don ani tin 73 vek chuan an content thanzel dan tur ngai tu atha atia ma se 14 hian chu tul atite chiam lo 73 chuan hial tlatawangin monitor ma 14 chuan fiam thu tho exer lak asiam zaile magic sote antivela point ta mu bel ta treu mai chu 73 damdoi le saknan man nge yatuma leitumin computer an me kwal vel lai chuan alut swal tlat mai room pakhat channel 11 omna haron lang thuta ain bual lai tak alola ni zui thinrim takin 14 an khum bora ama kidnap tua apu hial 14 chuan okidam takin anchunga thil thlengmek chu asoi fia amang chia jail tang ani thu shilin 73 aron lang ve ngala 11 chuan tlan chua an tum toem ti zot 14 chuan a har chua tira om dan vel kha alo shila anom na chua san thei dan tur an soitlang ta ni chunu chuan an thil hriat to zong soi tura tin anom na thunun tu system chaklo na lai zon chua tha atia ma se 73 hian angai thak lo mithar ve mai ni kha eng mai shelo tin a chua san maka 11 le 14 te chu in kom chun zomin 11 chuan an mani an thlan bik chan chu a hra thiam theilova ei tur le bung rang a thlonin an dong rang bok nen 14 chuan special bik na anei lo thu soin tuna chuan mi en nom mai an ni ti a hril bok hemi nu hian 14 chuan live in puppet show anei vela viewers 10 an lo lom hle point thanem tak a hmu bela atuka 11 nena inbualna azar tur puan thana leisak nge a ma se tuman min en thlatura ni lo tin alom lo hle chumini chuan a audience te lemzia an zirtir vela aziak thiam lo lutuk chu an lo lom letlinga point mu belin bungrua leile nual 11 14 le 73 10 thil enge mosoin 11 chuan anom dan chu haning to tak zeta tran hova an mani mantu te beile ta du thu hasoi chuak le an vai chuan anin hnial ngal rapa 14 le 73 te hi chu anom dana an lungoi toa pon lama an nun man dana in aul sama a fel fai bokatin ni chumi zan chuan putar chu a hma in sain a khu bora thothei lova umin akai ta hial mai ache thei to reng lova monitora chuan a hmaya ngat deu top 14 chuan a thei to pin tran pui alo tuma a subscriber zong hne na an pui na ngenin 11 pon computera a pui theina tur thumal sang alo chu ve bok chuta 11 chuan command diklo a met pal hlawa putar omna room chu aron kang tamai 14 chuan ti top turin 11 aw vaka ti thei anei to box silo 73 omna chu kang zelin ama chop chuan room chung chu al hlua reilote a computer screen a thingal mak until ton chuan an ril ruatina ema ni reivak lo chu tu ma an belo tu kha chu 14 an 11 va bia in thiam lo reng su tran pui itum wang ani kha I thiam lo ani bik lo tin atong thamwana tilom tumin puppet show an nei khum vela 11 aron tong chuak veta zurui vak achak thu soin in puya aron soma an cha hnu chuan an rui dun kher mai kidnap an ni ma an dun mandan te an soya screen ma an lam dun vel an korte phelin an hanin zen vela ngaina an sheto lo ani ber atuka chuan ngui takin an ron tho chuaka 14 chuan 73 o kha abenga ala cham reng thu soi
14 chu tho chuakin an mi man zong te chu ko khoma system ti chiat dan tur rel thaina hria 73 thi dan atang khan an chak lo na lai le system in na a thomu mal theilo lai hriat chua thei ngei a in bei seya monitor ma a chuan ha life leta 73 thi dan te kha soin midang hne tur takin thu tam taka soya point po adon bel nual mai atan putar kha a hlut zia te a soilua ma midang tang ve te hena anom na hmun thewa chua theina tur thil tangkai dap kwal turin acha 28 ron lang hlolin a thu soi chuan a hne zia le thu le hlalama miril tak ani a rin thu a soilua ma 11 in halo ngai thei thak lo an serious zia soi chuakin a vin zeka 28 chuan amutsan 11 le 14 te chu in biak chhun zomin channel sang an ron lang zuta system heka khoi buai chu an support zia an ron soi hloma meiche pakhat phei chuan aruma ruwa asur tir thaiani zana 14 le 28 te kha anin komfala 28 chuan 11 thin chiat zia soin kanril ru ati phili buai vek dona lom atia thil aeng zonga thlir sham du mi ni in 14 hena midangi ti hlim thina wangin mipui pon anlom pha che ni atile yoga training anei puya an beng chen em wangin 11 aron tho chuaka na thok turin a shil hemi nu hian 14 an 11 channel awacheka midang life na halo thlir kwal na sa hle hun liam zelin an mani support tu an nga tel tela then khat chuan ventilation system te lo thunun thei to in anom na bang te chu han tol son tir theya 11 hian anom na hmun ri ruang zia chua adu em lain 14 hi aphur te chiam to lo 28 khan kan hring nuna eng po tila hlim apoimo ber thu alo shila 14 chuan helai hmuna hian mi then khat chu an hlim ema chu kan chu sak tur ani lo ati tatla mai 11 chuan system laka a hel zia lan tirnan asamatana chumizan chuan 2018 yoga ati chu 11 chuan lo ngai thei lovin zana chuan du tok ve ro midang itimu thei lawani atia anin hau chun zom ngal 2018 mi zong hi ichia hluang vekin ingai ani mo atilet zeka an thoma 14 ron harin abeng dai thei sham 11 hena ngai damadila life lane midang hena chuan point khat theu thon turin angena system aron sudeu zok mai a point chu chak takina punga 2018 miten om tak le ruk ruang main aron chua zui 11 thin rim chuan 28 omna ruwa asur tira anin hnial chhun zom chuta 11 chuan command diklo achule tatlat maile 28 omna chu ron sa chuak vekin 11 omna room po aron kang zuya putarang chia khan akang hlum vetani 14 ril runalutuk chu a thing thinoka atap zoi chuta le aomna room kong khar chu aronin honga pon lama chuan nia lo saut mai chuatuma kong khara adin lai chuan monitor aron ria let lein blogger dang te hena an hlotling ti war takina soya ma se halimna chuan rei adai lo room chu ronin khar lein 14 chu hatang le ta ni